In zavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka han buk hmasa cheu a, Bible chang ka chhiar anga tawngtaina tawi te ka hmang anga press conference in neih thin dan a ni chiah lo mai thei a, nimahse a rei dawn lova, keini hi Pathian thu avanga helaia press conference rawn nei hi kan ni a, chuvangin Pathian thu a hmasa berin Bible chang kan chhiar ange. Efesi Bungli ah hian chang 11 atangin kan chhiar ange. Krista famkimna lenzia tluka kan za a kan lo awm hma loh zawng rawngbawl hna thawk tura mi thianghlim te tih famkim nan Krista taksa siam tha turin thenkhat te chu tirhkoh atan te, Thenkhat te chu zawl nei atan te, thenkhat te chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhat te chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a tih thleng hi ni sela, helaiah hian kohna hrang hrang awm zingah hian zawl nei atan te tih kha a tel a, hei Pastor, Evangelist, Missionary kan tih te khang tirhkoh hrang hrang zingah khan Pathian rawngbawlna ki pawimawh takah hian Zawl nei tih hi a tel a, i hei hi kan chhiar duh a. Tin, Amosa bung thum chang ruk atang hian kan chhiar nge chang ruk leh chang sarih. Khawpuia mi hlauh lovin tawtawrawt an ha mang em ni? Lalpan a tirh loh chuan khawpuia chhiatna a lo awm ang em ni? Dik takin Lalpa Pathian chuan a rawngbawltu, a zawl neite hnenah a thuruk hrilh lovin engmah a ti lovang. Sakei bak nei a rum a, tuin nge hlau lovang? Lalpa Pathian chuan thu a sawi a, tuin nge hril lo thei ang? Lalpan a thu malsawm rawh se, tawngtai ang. Lalpa hei vawiinah keini pawl ti takte ding thar Zo Reunification Movement, ZRM, te chuan helai hmunah Press Conference a vawi khat nan kan han nei ve a ni a. Lalpa kan hnenah thlarau a i awm avangin lawmthu kan sawi a. Helai awm zawng zawng te hnenah hian Lalpa i thil tum chu rawn puang chhuak la. Chu chuan kan ram leh hnam, Zofa, Zohnahthlak awmna zawng zawng te fan chhuak rawh se. Engkim kan sawi leh kan ti apiang i ropuina turin lo ni rawh se. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tichuan hei helaiah hianin lehkha kha helai hi awm a, Adriana kha lo sem zel se tiraw rawn lut thar kha. Chu chu hemi hi a thui deuh hlek na a kan chhiar zar zar ang a, ih chumi hnuah chuan ih Evan Evangelist si Zairemmawia ih ka sawm ang a, ih chumi hnuah zawhna leh chhanna ih te a awm chuan kha kha kan rawn chhang dawn nia. Zo Reunification Movement, ZRM, lo pian chhuah dan tih kha a ni a, tah hian sawi tur a tam a, a tawi thei ang bera kan ziah chung pawhin a la thui hle a ni. Kum 2020 a Lalpan kan ram leh hnam chungchanga min tih harh atangin thei ang tawkin social media lamah te leh platform dang dang remchang apiangah kan au chho va, tin lehkhabu a nung ka hria tih pawh ka ziak a, chutah chuan ka dawn dan te a kim changin tar tarlan a ni a, tarlang a ni a tih loh tur tarlan a ni a tih tur spelling mistake a nih hi. Hei hi I ka lehkhabu ziah chu nia, nakinah a thla te kha a hrana in lak duh chuanin hei hi tihchhuah la ni lova, hei a sample book a ni a, phek zanga vel lai chhah a ni a, hei hi inthlan hma ngei a tihchhuah kan tum a ni. Hetah hian thupui kan tarlanah hian Mizoram Independence tur chungchang tih te, zawlnei tura kohna tih te, hripui Covid 19 chungchang te, tin mitena an beng ver ber tura kan rin, kan ram rorelna inthlak tur chungchang te Lalpana 2020 min pek kha helai hian a chuang a. Tin Zofa te hi khawi atanga lo chhuak nge kan nih ang maw kan nih tih kha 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 helai hian tarlan a ni bawk a. I hei hi i 2020 a i Lalpana min biak a ka ziah chho kha a ni a, chu chu Helaiah hianin hi kan rawn keng lang a ni e. A tirah chuan Anointed Zo Nation, AZN, angin hma kan la chho va, mipui hmaa inpuan chhuah hun leh hmalak tak tak hun atan chuan he lehkhabu chhuah hun chu kan nghak tawp mai a. A chhan chu miten Pathian min hriattir dan kimchang te han hre hmasa sela. Chuta tang chuan hmalakna awlsam zawk neih kan inbeisei a ni. Nimahsela, July ni 12 2023 zanah chuan lehkhabu chhuah hun kher nghak lova hma la tawh turin Lalpan min hriattir ta a. Chuta tang chuan hma la chho nghalin kan ram leh hnam veitu nia kan hriatte kawmin meeting pawh kan neihpui hlawm a. Tin, kan pawl hming thar hming thar tur pawh tawngtaina nen hming hrang hrang ziah chu kan pawt a. He Zo Reunification Movement, ZRM, hi kan dawng ta bawk a. Hei hi kan pawh chhuah tihna a nih chu hming hrang hrang kan zia atang khan. Tichuan, mipui hriata kan pawl chanchin chiang zawka tarlang turin September ni 30 vawiin maw inrinni ah press conference pawh kan nei a ni. ZRM lampum Zo Reunification Movement Bible innghahna chu thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u Johana Bungria chang 32 kha a ni a. Tin, ZRM Manifesto kan ti a, hei hianin ih thil a tam tak awm thei zingah a lian zual Lalpana min pek te kan tarlang a. Pakhatnaah chuan Zofate mahnia ro inrel tura hmalak Pathian Lalram ataka din. Pahnihna, khawvel hmun hrang hranga Zofa awmte inpum khata kan awm theihna tura Council emaw Forum din. Pathumna, Zofate intodelhna atana hmalak. Palina, Education and Health lama hmasawnna atana ke pen. Pangana, khawvel hnam tinte hnena chanchin tha hrilh. Hei hi i Lalpana kan hnam min chawi chhuahna tura a khaikhawmna chu khawvel hnam tin hnena chanchin tha hrilhna atan khan a ni. Tichuan ZRM au hla slogan tur hi hei ka vei lama thu Pu Vanlalngaia i ex mna i ani hian a rawn dawng a, Krista tan rinawmin tih a ni. I hei hi kan au hla ber tur a ni. Tichuan ZRM ah hian Mizo fate zawng zawng kan leng vek a, mi tu pawh eng kohhran pawh eng pawl leh party pawh ni se, Kan ram leh hnam veitu apiang te, khawvel hmun hrang hranga Zofa awm te, in unauna leh in pumkhatna duhtu apiang te ta a ni. Tun hunah hian Lalpan kan hnam tan thil tum chiang tak a nei a ni tih kan hriain kan hmu thei vek a. A bik takin kan unaute awmna Zoram, Bangladesh, Myanmar leh Manipur-ah te chuan harsatna nasa tak an tawk mek a. He harsatna nasa tak kaltlang hian kan unau inkarah inpumkhatna, inlainatna leh inhmangaihna te a piang thar nasa em em a ni. He kan in unauna tichhe tur zawnga hmelma pa thil tum leh a hnathawh te, a hmanrua te chu inlungrual taka kan hnawl ngam zel a pawimawh ang. Tin, kan hnam tana Pathian thil tum chiang tak, kan hnam zawl nei kal ta te pawhin an lo puan tawh chu Mahni ro inrel, independent nation, hi a ni a, chumi atan chuan kan hnam pasal tha te pawhin nasa takin ke an lo pen tawh a nih kha. Mahse Pathian hun ruat a lo la thlen lo avangin vawiin thlengin milem Pathian betute hnuaiah keini Pathian nung betute hi kan la kun rih mek a ni. Tunah erawh chuan Lalpan min chhuah zalenna ni chu a lo thleng hnai tawh a, chumi atan chuan hnam te min buatsaih ta mup mup mai a nih hi. Chuvangin kan hnam inpumkhatna leh zalenna duh tak tak tute leh chu mi kawnga ke pen a, a taka hma la a, mipuite hruai chhuaktu tur ten thuneihna leh rorelna an chan a ngaih tawh avangin Lalpan chutiang tur te chu a rawn chawi chhuak tawh dawn a ni. ZRM chuan tun Kan ram inthlanpui, election, lo awm turah hian kan hnam zalenna atana Lalpa hmanrua atang tur in candidate turte tawngtaina nen a zawng mek a. Lalpa hian a hmanrua tan mi fel famkim a zawng lova, a hman theih tura inngaitlawmte a zawng zawk a ni. Pawn lam lan dana mawi leh tha ringawt en lovin ani chuan thinlung lam a en zawk a. Lem chang ni lo, a tak taka eng pawh huama ram leh hnam tana ding ngam tur te a zawng mek a ni. He Team Independence tur te chu chawrh chhuahna background te, kum leh tawn hriat, experience, inang lo tak tak te, mipui hriat hlawhsa leh hlawhsa ni lem lo te, hausa leh rethei te, mi thiam leh thiam lem lo te, hming sawi that leh hming sawi chhiat te pawh an ni vek an ni thei vek. Tumah mi tha famkim kan awm si lo va, mahse Lalpan a hmanrua tur te chu a lo ti thianghlim dawn a ni. Keini Lalpa rawngbawltu a zawlneite tih tur role erawh chu a tlangau hna kha a ni ber mai a, a sawmkhawmtu leh bul tantu hna hi a ni a. A rorelna leh inrelbawlna tak tak politics ah erawh chuan kan inrawlh ve tur a ni lo. Nimahsela roreltute tih dik lohna chu kan Bible-a zawlnei Nathana ten Lal Davida an zilhhau anga zilhhau ngam turin kan inserh hrangin kan huaisen ngam tur a ni thung. Milem Pathian betute hnuaia kutdawh leh rethei renga awm renga kan awmna atang hian Lalpan min hruai chhuahna turin a hun bi a kim, fullness of time, a ni tawh a. Helai pawh spelling mistake a nih hi, fullness tih. Lalpan chumi atana a hmanrua tur te chu a rawn din a rawn din chhuah tir tawh dawn a ni. Chung miten rorelna an chelh hunah chuan kawng tinrengah kan ram leh hnamin nasa takin hma a sawn ang a, tin kan hnam tana Pathian min pek duh tha ber Independent Nation chu awlsam tein kan hnam inpumkhatna hmangin min pe tawh dawn a ni. Tunah hian Lalpan engkim a peih tawh a, a hmanrua tur te chu lawm tak leh phur takin lo pen chhuak rawh u le. Inrin aiin a awlsam ang. Hmana kan hnam sipai ten ramhnuaia rawl rala an chet chhuah ang kha ngai tawh dawn lo. Tunah erawh chuan kan inpumkhatna ta tur atan chauh kan unau ten an tuar rih a nih hi. Heta kan unau ten tih hi Myanmar, Bangladesh leh Manipur lam unau te sawina a ni. Hrui khat kan vawn hunah chuan Lalpan min then kai, independent, tir tawh ang, Pastor Chhawn a sawi. A awlsam tawh dawn, a awlsam tawh dawn tih hi Lalpa min hriattir dan chu a ni e. Lalpan engkim a buatsaih peih tawh a, rinna ram la ngam apiang te chuan ram tiam chu an lut ang. Ringhlel leh phunnawi leh nuihzattute erawh chuan an thleng zo ve lo vang. Kan Bible-a thil mak ti thintu Pathian kha a la pangngai reng e. Lalpa tan tih theih loh reng reng a awm si lo. Mizo fate i tho chhuak ang u le. Hmangaihna in ke kan pen anga, rinna in ram te kan la ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa Bawinu a zawl nei ti Lalhmachhuani Mimi, Convener, Zo Reunification Movement, ZRM, tih a ni a. Hei ka sir a thu te hi kan introduce lawk ang a. I ka vei lama mi hi kan hriat theuh angin ani chu Mizo palar a ni a, hre lo pawh kan awm lo vang a. Pu Vanlalngaia a ni a, ani hi i ram hnuaiah te pawh kan hnam zalenna atana i lo ram mu tawh kha a ni a. I ani hian lehkhabu te pawh a ziak a, i kan ram leh hnam vei em em a ni a. A tawngtainaah chuan Lalpa Kan ram zalenna Independent Nation kan luh hi min hmuh tir ve rawh, ka nunna min zuah sak rawh tiin tunah hian a dil a ni. Kum 87 tiraw? Kum 88 a ni tawh a, ani hian Independent Nation kan nih chu nghakhlel takin a thlir a, a nunna zuah turin Lalpa hnenah pawh a lo dil ve mek a ni. Tichuan, he laia sira thu hi Pu Joseph Vanlalruata a ni a, zawng zawng sengtu a ni a, tawngtaina nen hun rei tak atang khan he kan hnam zalenna, mahni ro inrelna kan neihna tur hi a lo thlir ve bawk a ni. Tichuan, ka ding lama thu hi Evangelist Si Zai Remmawia a ni a, ani pawh hi hre lo Mizo fate zingah chuan kan awm kher lovang. Pathian mi hman em em a ni a. I Synod Revival Speaker te pawh ni tawh a ni a, tunah hian Sihphir Presbyterian Kohhran ah Kohhran Upa a ni mek a. Kan hnam thuthlung, kan ram leh hnam tana Lalpa min pek hi hman atanga au pui tawh, keini ho harh ve hma te atanga ani chuan lo au tawh a ni a. I hei hriat ang helai ka rawn ziah lan ang khan keite chu 2020 ah he hnam chungchanga Lalpana a tih harh ve chauh kha ka ni a. I hei Pazaia te hi chu hun rei tak atanga lo au tawh kha an ni. Chuvangin i ani hi tunah hianin thusawi turin kan sawm ang a. I hun hi Lalpa hianin he kan hnam a rawn chawi chhuahna tur hi a hnai tawh a ni tih min hriattirna chu i kei hi a hnai vaiah hlir hian Lalpan min hriattir a min ko tlat mai a ni. Ka pian thar hlimin Kum 70, 18 vel bawr lek ka nih laiin Shillong Lady Gin Hostel-ah harhna lo thleng tur, revival lo thleng tur min hrilh a, kar khat hnuah a rawn thleng nghal a. 2001-ah Mizorama harhna lo thleng tur hi min hrilh a, January thlaah Shillong atanga bus-a ka rawn chuan lai, night bus-ah ka chuan laiin a ni a. Mizoramah harhna ka thlen tir dawn a, ka hmang dawn che a ni tiin Lalpan min rawn bia a. Tichuan, Pentecost Sunday-ah a rawn thleng nghal a, 2001 ah khan. Khat atang khan hun puma rawngbawlna hi tihian vawiin thlengin pasal pawh nei lovin nula in tiang chuanin i Pathian rawng hi ka bawl ta a. 2001 ah pawh chu sawi ang khan Mizorama harhna ka thlen tir dawn, ka hmang dawn che a tih khan khami kumah vek khan a rawn thleng dik nghal a ni. Tiang chuan 2020 ah kan rama hripui rawn lut tur te, khatiang chi hrang hrang min hmuh tir a, mitthi awm tur te, yma mic a an au tur zawng zawng te, enge mitthi inah kal phal lo a nih tur ang chi te kha min hmuh lawk tir a, mitthi ṭahin ka ṭap vak vak a. A van rap thlak dawn em, a van rap thlak dawn em ka ti a. Khatiang khanin hripui a rawn lut dawn lo tiin mi tam takin an tawngtai a, an au lai khan a rawn lut dawn a ni, mitthi pawh tam tak an awm ang. Tawngtai mah ila a sawt dawn lo, he thil hi chu a rawn lut hrim hrim dawn a ni tih kha Lalpan min puan tir a, min hmuh tir a. Tichuan a rawn thleng dik ta nghal a. Tin, USA inthlanah khan Donald Trump-a chungchang min hrilh a. USA inthlanah rorelna rorel mek te an tla dawn a ni. Donald Trump a tlak tur kha min hriattir bawk a. Chu chu YouTube ah te khawvela rawngbawltu lian lar zawng zawng kha kan en khan anni khan an duh an favour bawk sia. Donald Trump a kha a tling leh dawn a ni tiin anni an sawi deuh vek a ni. Ih ka hriat lar ho hi chuan. Mahse ka hmuh dan Lalpa min hrilh dan kha khami opposite chiah kha ni bawk sia. Ih, mahse, huai takin ih tiang chuan Pathian aw ka hriat chian avangin ka sawi a. Hemi chungchanga ka sawi duh chu ih khami social media ah pawh la puan lar loh chu ih khami tuma ih Donald Trump a ih tlak tur min hmuh tir khan a vote hmuh zat tur ih enge Joe Biden an vote a hmuh zat tur leh Donald Trump a hmuh zat tur zawng zawng pawh kha min hmuh tir vek a ni. Chu chu kan chhungkaw group ah bik chauh ka post a, ka phone ah hian a la awm a ni, ka star mark avangin. Tiang chuanin i enge chiang takin Lalpan min hmuh tir a, result puan a nih khan Lalpan a min hmuh tir zat chiah chiah kha, min hrilh chiah chiah kha an vote hmuh dan pawh kha a rawn ni a ni. Khalaiah khan ka rawn sawi lan duh chu thupui berah chuan hri lo lut tur leh Donald Trump a chungchang kha thupui ber a ni tlat lo a, 2020 Lalpa min biakna chu thupui ber chu Kan ram leh hnam a tundinna tur, Independent Nation, kan luhna tur zawk kha Lalpana min kaihchhuahna a ni a. Hripui chungchang leh Donald Trump-a chungchang kha chu ka tan chuan enge i sahmul ang a ni maw? Gideon-a sahmul ang kha a ni a. Lalpa, he thil min puantir hi a dik a nih chuan kan ram leh hnam chungchanga min hriattir hi i a rawn thleng dik ang tih ka pawm ang tiin Pathian kha ka lo dawr ve a ni. Chuvangin, khami 2020 kuma Lalpana min hmuhtir kha a rawn thlen dik vek avangin he kan ram leh hnam chungchanga mahni ro inrel kan ni dawn a ni. Zofate kan inpumkhat dawn a ni. I Independent Nation hi Lalpan min pe dawn a ni tih hi kei chuan ka ring nghet ta hmak a, ka ring hlel lo va, tichuan huai takin tunah hian chumi atan chuan Lalpan i ke min pentir chho ta mek a ni tih kha ka rawn tarlang duh a. Hei hi a thenkhat tan chuan awi awm loh nuihzat thlak a ni maithei. Nimahse, Manipur, Myanmar, Bangladesh a kan unaute buaina hi han en ula, tumah tih a ni lo. A hmaa hnam inpumkhat ngai lo, Mizoram pawh rawn hawi ngai lem lo, Mizo nih pawh duh lem lo te i ti mai ang. Khang te kha tunah chuan hetah harsatna buaina hmangin Lalpan min rawn hruaikhawm ta vek a. Tunah hian in unauna leh in pumkhatna tur lamin ke kan pen chho ta mup mup mai a ni. Chuvang chuan Pathian thil tum hi a fiahin a chiang leh zual a. He hunah hian party emaw kohhran emaw pawl bik sawi lovin kan thawh ho a, kan tan tlan a, he kan ram, kan hnam in pumkhatna atana kan din ho hi a ngai tak meuh meuh a. Chuvangin tun inthlanpui lo awm turah pawh hian Lalpan a mite hi chakna hnehna min pe dawn a ni. He independent nation duhtute hian rorelna hi an chelh a ngai tawh a ni tih hi Lalpana min hriattir a ni a. Chuvangin hemi chungchangah pawh rorel lai party te hi an sorkar nawn dawn tawh lo tih te Lalpan min hriattir a ni a. Khami zingah khan zawhna tur dangin nei a nih chuan party dang chungchang te pawh min zawt thei tho ang a. Chu chu tumah kha kan va huat lam party beihna lam a ni lo tih min hriat sak ula. Lalpana keini kaltlanga a tum ber chu Zofate inpumkhatna leh kan hnam independent nation a kan luhna tur hi, kan zalenna tur hi hemi hi a hnai tawh a ni. Chumi tlang au tur chu kan ni a, kan vaiin kan thawh hona turin tu pawl pawh, eng thuthlung keng pawh, eng kohhran pawh, eng party pawh khang ang kha kan sawm vek a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni. Nakinah i Lalpan rem a tih hunah i press conference te pawh vawi hnih nan kan la neih te pawh ka ring a, chumi hunah chuan candidate tur te pawh chiang zawkin kan puang ang a, kan surprise tur deuh deuh te pawh kha an awm mai thei a ni. I tih khan Pathian hmanrua tur te kha tunah erawh chuan hei hi chu introduction ang kha a la ni rih a, kha kha ka han sawi a ni e, ka lawm e. Tunah chuan i Evan C Zairemmawia I a duh zawng te Pathian in a pek te sawi turin lo sawm ang. Hmasain vana lo kal khawm te piah Zoram chanchin bumi thawhhlawk tak tak te hmaah thil tawi te kan sawi ve mai dawn a ni a. Tin, kan hun tawn te khan, kan hun tawnah khanin dar thum thleng emaw kan tih kha dar hnih a lo nih phei chuan kei chuan tawi te hun ka hman a ngai a ni a, san chu zawhna te a awm duh thei a, ih chu chu kan rilru awm sela thain ka hria a. Tichuan hei kei pawh min thawng zel tho a, ah vawiinah te pawh hian ti hian ka rawn ding ang tih pawh ka ring lutuk lo a, ih amaherawhchu sawi awm ve ila kan ti a ni a. Tah chuan ka vei a ni a, kei chu hmaan atang tawhin Pathian thu ka dawn chu ka tlang au thin a, Chumi ruala ka tlangau tel ziah chu independent a ni zel a, chu chu he hnam hi Pathian hnam thlan te kan ni a, zawnchhuah ram zawnchhuah ram te kan ni a, mak deuh mai chu khawnge document tih hi a awm thei lo a, Pathian thu reng reng chu thlarau atanga min fiah taka dawn chuan chu chu document chu bak chu a awm ngai lo reng reng. Chuvang chuanin i Pathian thu ah Vawinia pawh hian kan hnam nun te, tawi te han sawi te pawh kan duh ve bawk a ni a, thlarau lam thil a ni a. Vawiinah hian kan unaute Bangladesh han tih te, Manipur, Myanmar han tih te, Tripura tih pawh hi ka thinlung hi a na mai a, a ni lo. Tunah hian Pathianin kan ram leilung a khawih mek a, hnam angin Pathianin min ko mek a, chuvang chuan kan ram leilung chin pawh a khawih che vek a. Chuvang chuan kan ram leilung china a neitute awm pawh kan buai ta map map mai a, mi rama awm emaw te an inti hial an ni phei chuan. Chuvang chuanin kan unaute hi mahse khawvel international boundary siam chawp, hnai vai taka siam chawp chu chuan min then darh ta a, chu chu kan ramah ni lo kan awm awm lo ti hial khawpin vawiin an thinlung kan nei ta a, pawi hi ka ti em em mai a. I hman Burma ramah te kan kal tawh a, Manipur ah te pawh kan kal hnai vai tho a, tah pawh chuan ka sawi Burma ramah pawh Burma ramah in awm lo, Pathian ina a pek ram dik takah in la awm char char a. Chuvang chuan Lalpan a ram mite leilungah a chentir a tisual ngai lo Pathianin. Tihian Bible ah chuan a inziak a, Hnam tin bul hmun khat vekin min siam a, an tan hun bi te ruat a, an awmna ramri pawh kham sak ti ni. Vawinia hian kan sawi duh chu heng Manipur te Burma kan unau te pawh ti deuh dawt lo ang, Lalpan ramri min kham sak thlap a kan awmna tur atan. Chutah chuan an la awm ngar ngar a, mahse rorelna hranin, boundary hranin hetah then a dah a, hetah then a dah a, hetah then a, a dah chung pawn an la chhuahsan lo, an la awm ngar ngar a, Lalpan a awm tir te an la ni reng a. Chuvangin ka ngaihtuah thin a, i Pathian hnam thlan Israel kan nia, chuvang chuan heti tur hian tam tak an ti tawh a, kan nu leh pa te leh kan zawlnei te zawng zawngin Pathian hnam thlan kan nih dan te engkim mai leh independent thu hian sawi vek tluk a ni a. Tah pawh chuan sawi tur a tam ka ti khawp mai a. I entir nan Israel kan nih chu engtin nge pawh ti ula, kan nih chu maw kan mahni ah hian hriat tirin kan awm a ni mai. Jakob-a pawh a a lei hming chu a tisa a leilunga pian chhuah hming chu Jakob-a a ni. Marawh chu thlarauah chuan Pathianin hming a rawn pe thar a, Israel-a rawn ti ta a, hming hnih a nei a ni ta ringawt mai. Tichuan Israel tih chu hnam hming an hmang ang tih thu a awm a. Vawiin thleng hian Israel kan ti a, amaherawhchu a ram hming a ni mai. A cheng a chu Juda tak kan ni tih kan rilru ah awm reng sela thain ka hria a. Tah chuan kan sawi zawr zawr duhah chuan Bible kan en chuan Israel te chu hnam zawl nei an ni, hnam an ni. Keini pawh hi mak lutuk kan ti lam a ni lo. He ram leilung kan luah hma atang hian kan ram kalphung tur awm dan tur hi a kha tawkin Lalpan zawl nei a ruat a, zawl nei nei hnam kan nia. Mahse kan zawl nei te pawh kan ngaisang thiam lo viau a, a buaipuitute pawh an buaipui viau na chungin chuti takin hralh a tla lo a, amaherawhchu an ti dik zel thin si a ni. Amaherawhchu I hetah zawlnei lar tak tak te pawh kan nei a, Mizoram kan luh hma chang tawhin. Chuvangin Pathian hian ramri a kham sa vek a, chu a ramri kham chhung chuan kan awm a. Chuvang chuan hetia mi rama hri hrang hranga awm darh nuaih hi Lalpan rem a ti tawh lo a ni. Chuvang chuan kan unau te pawh engatinge Lalpan tun hunah khawih buai em em kan tih chuan i kan hnam kan harh a ngai. Hei hi inpui a nia, kan harh a ngai. Anni pawh tunah chuan an rilruah pawh Zohnahthlak tih pawh hian an lungawi tlang ta viau ten hriat ta a. Chuvang chuan kan ṭan ho pawh ngai tur a ni reng a ni. Chuvangin zawl nei nei hnam kan nia, he milem ban sawm nei he India lak aṭang hian kan inlak chhuah phawt loh chuan, chumi movement chu a kal leh phawt loh chuan, Chu thil chu kan hnam hian a pawm tlan phawt a, a tih phawt loh chuan he leilung malsawmna pawh hi kan haihchhuak thei hian ka ring lo reng reng. Hetianga rethei taka mi thil it leh dil reng reng leh rethei taka kan awm te engkim mai hi dik tak chuan ram siam thatna turin political party pawh awm a, thil hrang hrang pawh an awm a, NGO te pawh an awm a, kan thawk hlawk vek ang. Amaherawh chu kan nih tur ang Lalpan min nih tir a tum ang a, hnam anga kan din chhuah a, a hma hnam thlan kan ni ang a, Lalpa Isua Krista lalna ram tak tak chu he hnam hian a din phawt loh chuan malsawmna i beisei tur awm hre lo a, kan rethei tulh tulh ang a, kan buai tulh tulh ang a, kan hringnun a chhe tulh tulh ang a, kan mimal, kan moral a kan ngaihtuahna engkim hi a tenawm tulh tulh dawn a ni. Chu chu Kohhran meuh pawh hian a siam tha zo dawn lo. Chuvangin kan zawlnei lar tak Pastor Chhawna chuan, Hrui khat vuan ula ka then kai ang che u a tih hi kan sawi lar hle a. He hrui khat vawn pawh hi Kohhran a ni lo. Kohhran hi engtikah mah hrui khat kan vuan lo ang. Presbyterian, Baptist, Salvation, UPC, EKK a kan tam mai Seventh Day thurin hran leh tihdan hran nei vek kan nia. Kan han inzawm khawm dawn lo khawp a, mahni hi chuan theuh tun din duh kha ka ni dawn a maw? Chuvang chuan thil suihkhawm har ber chu kohhran a ni. Chuvang chuan he hnam thuthlung te, ram thuthlung te, lal thuthlung te kan han ti a, aa lal thuthlung, hnam thuthlung, ram thuthlung kan han ti a, Trinity an ni mai a. Inzawm vek ram hi Lalpa min pek a ni. Tawi tein kan ram chungchang kan sawi zeuh teh ang. He ram kan luah dan chanchin chu keini a inhre vek a, a hun bi pawh inhre zawk a ni. Chutiang hun velah chuan tih pawh inhre zawk daih a. Tichuan amaherawh chu mak deuh chu he ram kan lut a kan historian tena he ram kan luah tan vel awm ang an han sawi ta chuan India ram a ropui lutuk ringawt tawh. Tichuan Pathianin min khalh thla zel a kan ti min khalh thla zel a. Tichuan he ram hi kan ram tur atan min pe ve ta a, chu Lalpan ramri a siamah chuan min awmtir ve ta a. Amara chu khawvel rorelna fel fai lo takin an duhna lai chin chinah min then hrang ta nuai mai si a, hei hi kan awm dan emaw ka ti ta mai hi pawi tak ka ni a. Chuvang chuanin he ram kan luah dawn hian kan kut chaka kan lak pawh a ni lo, thisen chhuah kan lak pawh a ni lo. He ram hi kan ram ni ve tur atan he hnam Lalpana khawvel hmua eng chhuak tur a buatsaih te awmna tur atan min pek ve ngat a ni a. Chuvang chuanin mi ta kan chhuhsak pawh a ni lo. Pathian min pek ve liau li tlai khaw hnu deuhah min pe a ni ber mai. Kan chhui thui thei lo a ni. Chu chu kan dinhmun hi a ni a. Chuvang chuanin he ram te hi Pathian min pek liau liau. Israel fate pawh kha Kanaan ram kha pi leh pu tanga an awm nan ni lo reng reng. He ta tangin a hruai a hruai a hruai a hruai a hruai a, Kanaan rama luh tir a. Amaherawh chu independent han sawi te hian In huphurh hian ka ring a, in ngam lo hian ka ring hlawm khawp a. Cho lo retheih te kan rethei ang tih aw kan rethei mai ang chu. Retheihna ata chak taka min khai chhuak theitu chu kan Pathian hi nia. Ama min buatsaih dar anga kan awm phawt a ngai a ni tih hi kan thu tlang au chu a ni a. Tah chuan Israel fate pawh ngaihtuah chu Lalpan ram a pek chu Kanaan ram a ni. Mahse thlaler a awm khan duh zawk a ni tam tak chuan. Reuben a thlah te. Pathian ram pek kha chuan hlau. Lalpana ram a pek kha an van en thla chhin dek dek pawh khan mi 12 lek pawh kha an kal a nia. Sawm chu an luah ngam a ni chi ni lo. Min ei zo vek ang. Awm khauh pui pui mi chak pui pui hlir a ni. A ti a ti chi lo reng reng. Ti anga independent kan sawi a chutiang thinlung lo pu zel a ti a ti chi ni lo engte kan tih tel ula engmah kan intodel si lo a tih vek kha a ni anga. Mahse Pathianin Ram tha Khawizul ah hian tui luanna ramah min hruai luh a duh. I ti te hian kan ti leng a, ka hmanhmawh lutuk tawh a, ah ka buaiin ka hria a. I Pathian hian hnam a thlan te, mimal anga koh te, hnam anga koh pawh ni sela, an awm hlenna tur ni lovah a awm tir fo. An awm hlen lohna tur an awm hmasa thin. Israel fate pawh kha Josefa hunah Aigupta hmun tha lai ber an awm, mahse an awm hlenna tur a ni lo. Tichuan an kal zel a, an awm dawn tur tik tak chu Lalpan a ruat a ni tih kan hre nghal vek a, puitling vek kan nia. Kan thuhriltu ropui leh boruak nei lian ber te zinga mi El Bethel Speaker Pu K Hming khan a sermon tam taka a sawi lan fo chu Mizo te hian Jakob-a kalkawng kan zawh tih hi a sawi thin a ni. Jakob-a pawh kha ngaihtuah ula, a pu Labana hnenah, Hetah engmah nei loin, tlai chaw ei tur, zanriah ei tur pawh nei loin, a u hlauin a tlan phei a, a pu Labana a bel a. Chutiang mai chuan keini pawh hi A, British min han chhuahsan a ti mai ang tawi zawngin lei ram kan la rep thiam bawk si lo a, engah mah thil kan la ti thiam mang bawk si lo kha. Hei vawinia kan awmna hi kan tan chuan kan pu Labana kan bel a nia, India kan belh hian. Tichuan Jacob-a pawh a pu Labana nen a inzawm tha khawp mai, a fanu te pahnih nupui a nei, fa pawh 11 lai a hring, ranrual pawh a pu zarah tam deuh a nei ve. Mahse a awm hlenna tur a ni lo. Tho la, i pianna ramah kir leh rawh. Ti. Khati hunah khan Jakob-a tan khan chhuah har khawp ang. A chhan chu a fanu te pahnih nupui a nei tawh bawk sia, ran rual a ngah tawh bawk sia, han chhuah leh kha buaithlak tawh tak a ni. Mahse Pathian chuan kal rawh a ti. Mahse tah tang chuan Bible-a kan hmuh chuan Jakob-a chu A pu Labana kha, Ka pu Labana hi tun hma kha ang tawh lo, a hmel a dur, a ti a. Vawiinah pawhin he hnam tlem te hmaah hian kan awmna rei tak kan awmna India hmel hi a dur tlat tawh. A dur tlat. A thil tih tum reng reng hi kan tan chuan e a pawi deuh vek dawn ringawt mai ni. Hei hi Labana hmel dur a hma ang khan a tha tawh lo. Tun hma ang khan kan chungah an tha tawh lo. Engtin nge min tin tum? Chumi a nih avang chuan vawiin hian kan sakhuana thlarau nun humhim tur leh ram humhim tur leh he hnam hi khawvel hriat tar chhuan hina tur atana Pathian remruat angin hnam inpum khat a E, kan vaiin kan ni vek e tih ia ka inpum khat a, chu hnam inpum khatna thu leh independent thu chu kan au leh tur chu ni ta a. Chu chu he ZRM lo din chhan pawh hi a ni ta a ni. Chuvangin a kan sawi buh viau thei a, i marawh chu kan tum chu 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 a ni tih hi kan rilru a awm sila. Tichuan i Pathian min buatsaih dan chu sawi sen pawh a ni lo a, a tam mai a, kan sawi seng lo ang. Amaherawh chu vawinia hian he hnam hi min ko a ni. Thla khat ni si hi chi peng hrang hrangin kan awm a nih hi. Jakob-a fate ang chiah khan Jakob-a fate pawh kha an pa thuhmun vek a, mahse Kanaan ram an luah kha chuan maw hnam angin a hrang hrangin an awm vek. Reuben hnam, Simeon hnam, Gada hnam, Naphtali hnam, Dan hnam an ti vek. Chu chi peng hrang chu mahse thah khat a nih angin Lalpan a ko haw leh a ni tih kan hmu reng a. Chu ang chuan keini pawh hi Pathian min buatsaih ang tih hi ring ila thain ka hria. A zawhna te pawh a lo awm a, kan chhan ve chi te pawh a lo awm a nih chuan tah chuan khek ila a tlangpui zawr zawrah chuan kha kha hei kan duh tawk mai dawn ang a. Hnam angin min ko a, kan ram chin min hrilh a, enga tinge an buai nuai nuai, enga tinge zo hnahthlak awmna chin zel kha anmahni zawnah khan buaina han nei zel tak mai. Enga tinge Lalpan leilung a khawih a ni? Leilung a khawih tawh a, kan ram chin min hrilh a, kan ram ni lova kan ngaih zawng zawng kan ram a nih zia min hrilh a, a chenga te pawn mi ram awm maw te in ti hial tawh a, an ram ngei an awm a ni tih hi hria sila, huaisen takin min duh lo a min ma a nih pawn India hian Manipur a ka han sawi pawh Manipur hian an ma cheu nia, kan zawnah tlak mak dik tak a ni tawh. Chuvang chuan Pathiaina ram a pek chu ram leilung hi la ula, hawi kir leh tawh suh u tih te kha an sawi ta vel a nih kha. Chu chu a nih avang hian an awmna zelah a khawih engati nge thu tisa a lo chang dawn? Chu thu tisa a lo chang tih awi lo chu Krista laka mi ni lo ang. Chuvang chuan leilung min khawih tawh a, kan awmna min khawih tawh a, hnam angin min ko mek a. Chuvang chuan thinlung zau tak pu a, Lalpa hnama min siamtu chuan min siam anga he hnam hi khawvel hmuh a chawi chhuah theih nan khaw u inpumkhatna nen he hnam hi chhan chhuak ang u. Nuai chimi a ni lo na tur atan. Chuvang chuan kan inpumkhat phawt a, heta kan unau mite zawng zawng nen pumkhata kan tan tlan thiam chuan kan chakna chu Lalpa a ni ang, kan theihna pawh Lalpa a ni ang. Chuvang chuanin a tihlawhtingtu tur chu Pathian Mara chu keini hi chung thute aua a hmanrua ni tur atan chuan kan thinlung pawh hi lo hmin sela tih hi vawiina ka thuchahna hnung ber ni rawh sek lo me. Party ni loin movement aw Zori aw independent in an ding ang movement a nih vangin aw aw ding dawn lo keini chu a autu tlang autu helai khan ka rawn sawi chian kha maw aw. Khang kha kan Lalpan min pek atang khan khatiang mi khan rawn chhuak mai ang kan ti. A hma chuan chiang taka khatiang ang awm tura kan beisei kha khang kha tiang lo zawng deuh khan Lalpan min kal tir tak avangin neih hmasak te te ni lovin maw. Hei kan han au mek zel a, a vai chuan rinna a din kan duh a ni mahse min pek ang zat zat kha ni mai ang chu maw. Tunah hian hual lawk te pawh chu kan tha deuh deuh chu kan nei nual tawh a ni mahse kan la puang thei rih lo. Ka lo zawh ve duh chu maw? Aw. Independence kan rawn sawi ta a ni. Chuan amaherawh chu a inhmuh deuh tlat in ka hria a. A intum tho bawk sia, tin India chu ECI hnuaiah khan engkim a khawp a ti ngai vek a. Nichinah khan ka aw aw. Chuan a nih leh tikhan sorkarna insiam hnuah khan India atanga inrel haw hrang tur khan sorkar laipui ah in pui dawn tih na a ni. Hei hi a kal kawng a awm vek a, enti kan unau Zoro ten thui tak ke an pen tawh a, khang kha chu kan sawi ngai lo a, in hria anga UN ah maw khatianga an tih tawh zawng zawng kha, khang kha hetia i ramhnuai ram mut a tih ngai tawh dawn lo tih pawh nichinah khan press press statement ah khan ka rawn tar lang a, chuvangin i Dan ang thlap siin hemi a duhtu independent nation duhtu te hian rorel nan chan hi ngai tawh. A chhan chu sorkar berin a duh loh chuan a theih loh i ti mai ang, a harsa tlat. Tunah hian kan ram sorkar ina a buaipui ber leh Chief Minister te leh Cabinet tena an aupui ber hi ni sela chuanin mipuite min hneh thup tawhin ka ring a ni. Kha kha tute va demna ni lovin. Nimahse hemi hi hemi atan hian kan la harh tlat lo avang hianin I tunah chuanin i hemi nationalist maw independent movement lamah hi i heta kal tawh ang hian kan ngai a, nimahse tuna Lalpana leilung a rawn khawih pazaiana tih ang khan a takin Lalpa hi a chet tawh vang hian unaute i kei Mizo hnahthlak Zofa zawng zawng Mizo fate kan inpum khat a, i khatiang khan he mahni ro inrelna ram hi kan lut hnai tawh a ni. Chumi buatsaihtu tur te chu Lalpan rorelna chelhtir a ngai a ni maw? A chelhtir dawn a ni tih kha kan puan chu a ni. Chumi an ni khan khami kha an main focus tur helai hian manifesto pawh kan rawn tarlan vek kha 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 khatah khan ih Mizo hnahthlak Zofate mahni ro inrel tura ke pen tih te maw khang ang kha a ni ta a. Chutiang ang chuan hemi sorkar ina i independent nation kan nihna atan maw a tul ang angin hma la dawn a ni mai maw India dawr a ngai nih pawn UN dawr a ngai a nih pawn ram dangte dawr a ngai a nih pawhin a chhan chu Israel ram khu independent nation an neih hmain ram dang ho hi an lo dawr hmasa vek a ni maw i an ambassador tur te pawh ram hrang hrangah an lo nei sa vek. Chutiang chuan in mipui leh an ram leh hnam kha an lo buatsaih sa vek a ni. Chutiang anga buatsaihtu tur te chuan rorelna kha an chelh a ngai a ni tih kha i hrefiah thei em? Aw ka chhang che em? Chhang a maw? Chuan hriat chak leh lawk a ni. Aw. Hei inthlan chu kan hre vek a, political party ten an chu a, independent pawn ni se, zpm te pawh a hmain movement in a kal a, chuan pawl hrang hrang kha an thawk ho a chuan Ai kan campaign daw hei kan rawn campaign tan vawiin atang aw aw kan bei anga ni mahse An hah lutuk ang hian kan hah ve dawn lo. A chhan chu a awlsam tawh dawn tih Lalpan min hrilh avangin sum sem vak vak te in tina luh a an hah hah lutuk ang te kha maw khatiang ang kha keini ah chuan a ni ve dawn lo a ni maw. Chuvang chuan hei social media te a chak tawh a, vawiina kan thu leh leh hla pawh i zanin ah chuan a darh leh vek tawh ang maw. Chuvangin I kha kha kan hmang tangkai dawn, nangni press mite kan hmang tangkai anga, i enge youtuber te pawh kan hmang tangkai anga, tichuanin ai a heti a zin theih na na ah chuan inthlan hma te chuan kan zin ve tho vang a, nimahse tun ang em em a candidate ho hah lutuk leh sum seng nasa lutuk ang hi chu kan candidate te kha an ni ve lo vang. Kha kha aw. Kha aw kei keimah aw. Khang aw a tha khawp mai zawhna kha ih kan chhang anga indawtin maw ni e ih sanghnih sawmhnih a youtube lama hei zo inspiration kha ning ka hria min interview tu kha khalaia rorelna tuna chelh mek te hian an chelh tawh lovang tih ka sawi khan sanghnih sawmhnih ah phei chuan mnf khan sorkar tan deuh chauh kha nei ti mai ang maw hripui len tan tir ania khalaia lo au daih tawh kha ka nia ih kha kha A sawi ang khan anni party mal beihna lam a ni lova, Pathianin a hmanrua te a thlak tawh dawn avang khan a ni mai a, i kha kha anni pawh duh ve tho an ni maw? Hemi i independent nation te chu kan duh vek Mizo fa zawng zawngin party dang pawn an duh vek a ni. Nimahse, a hmanruaah khan an ṭan theih si loh chuan Lalpan a hmanrua turte kha a rawn chawi chhuah ngai a ni. Chutah chuanin ka sawi lehnaah khanin i a hnua min zawh lehna kha ni maithei midangin min interview ah khan tah khan i hemia i Lalpan a mite rawn chawi chhuak dawn rorelna chelh ngai lo ten an chelh ang ka tih hian i anmahni emaw intia lo inngaih bel an awm a an ni lo tih kha ka lo sawi lang a ni maw ka lo sawi lang kher a kha kha i ka sawi lang tih te pawh hei ka ngaihthlak nawn lo vang khan ka lo hre khil kel tawh lo mahse video clip hei tunlai chu tawi te te lak chhuan hrat hi an la chhuak a min rawn thawn a khatiang khan chuvang chuanin a lo inngaih bel te kha an lo ni chuang lo a nih chu maw chu chu i in kan hre mai ang a khang kha i a ni ta a. Keimah chuan nichina ka sawi khan a hnai tawh a ni tih ka hriatna chu a hnai vaiah hlir min au tir avangin maw a hnai vai hlir min au tir a, zawl nei dangte erawh chu hun kal tur rei tak an thih hnua thleng tur te khan a va kan hriat angin zawl nei Saikhuma te, Pastor Chhawna te, zawl nei Lalthlamuana he kan hnam independent au zawng zawng hi tunah hmuh tur an awm tawh lo va ni, an au thei tawh lo. Chuvangin he thu nge thangthara new generation ah An ai aw au turin Lalpan maw nuihzat leh hmusit inhuamin tiang khan min rawn au tir a ni. Evangelist angin kum 20 chuang rawng ka bawl hnuah zawl nei ram angin min au tir ta a. Khang mite kha an thi tawh si a, an awm tawh si lo va, chuvain vawiinah hian an ai aw au turin Lalpan min rawn ti a. Kha kha a hnai tawh a ni tih ka hriatna chu a ni a. Tin, mualpho tih lamah kha chuan tunge kan nih maw mualpho hi engah mah ka ngai lo i ti mai ang. Lalpa na ti tura min tih a thu awih loh hi ka hlauh ber a ni a, a ti hlawhtling tu tur chu Lalpa a ni a, a duh chuan a ti hlawhtling anga, a duh leh ti hlawhtling lo anga, a duh leh min ti mualpho anga, engmah keini keimah hian maw i enge niang mualpho hlauhna tura enge tunge engmah ka ni lova ni, ka te lutuk a ni. Chuvangin i heng hi chu ka lo paltlang nasa tawh lutuk a, beihna te, sawichhiatna te, social media ah E vawiin chungchangah pawh eng ang khawpin nge an rawn au leh dawn ka hre lo. Nimahse khang kha chu khatiang mai mai hlau ila i kan au lovang maw? Lehkhabu pawh kan ziak lovang. Mahse eng Lalpana min biakna chu hun kal tawh zawng zawngah hianin min hriattir hi thleng dik lo a awm ngai lo avang hian Huaisen takin vawiinah hianin kan rawn ding chhuak a ni. Chuvang chuanin in mualpho ang in chuti kha tin ti nih pawhin khang kha chu mihring ngaihtuahna a awm vek a ni. Nimahse Lalpa avanga mualpho kha kan pawi ti lo va ni tih te pawh kan sawi lang duh a. Tin tunah hian pa kha kha party ho hrang hrangah hian tumah hian sorkarna hi an siam thei lovang tih te pawh tun hnaiah social media ah min min au tir a tawi tein. I khami ah khanin i ZRM rawn luhna tur taka hi bjp thil tum hi hmakhalh rawh tih kha July ni 12 zana min biak tel na ni. Hei ka sawi lang duh ni. Bjp lama kan thian te pawh kan rawn bei dawn cheu nia te ka ti tawp maw. Bjp hi kan ramah hian an sorkar tur a ni lo tawp mai a ni. Hei hi vawiinah a tawp nan huai takin ka sawi duh a. North East States an rawn la vek tawh a. I tikhan mla tlem te neiin midang an rawn thawhpui a, an rawn lei a. I Mizoram pawh hi tunah hian he inthlanah hian bjp hian sorkarna rawn siam an tum a, sum hmangin maw an hausa a, an theih tawpin sum hmanga rawn chet an tum a ni. Chuvang chuan mla pahnih pathum an neih chuan tute emawni party maw khatiang kha thawhpui an rawn tum a ni. Chu chu chiang takin North East bialtu hemi Kikona maw bjp a North North East Mizoram bialtu bik hian a sawi a ni. Chuvang chuan Lalpan ni 12 zana min rawn biak a, lehkhabu chhuah hun kher nghak lovin hma la rawh min tih khan bjp thil tum hi hma khalh rawh u tih kha min be tel min hriat tir tel bawk a ni. Chuvang chuan a tawp nana ka rawn sawi duh chu deciding factor kan ni thei a ni tih kha maw tunah hian Mnf an ni lang, Congress an ni lang, zpm an ni lang a ni lo. Mi tha tak tak an ni an candidate te hi. Khangah khan tling an awm vek ang maw? Nimahse tumah hian tuna party ho ah hian sorkarna mal siam thei turin solid maw an ni dawn lo tih hi Lalpan min hrilh tlat a ni. Mnf in sorkarna siam tham khawpin anmahni in an hmu dawn lo. Maw Congress pawn zpm pawn a dang hla hui chu sawi ta lo mai ila khatiang khan chutiang ang chu i sorkarna siam thei lo vekin tuna party ho hi an awm anga khatah khan deciding factor Bjp ina sorkarna rawn siam an tum ang chiah khian ZRM hi Lalpa hian min dah thei a ni tih hi min hmuh tir a ni. Kha kha chiang em aw. Chuvang chuan bjp hi an sorkar lohna tur hian kan au, kan ke kan pen tel bawk a ni tih kha min lo hriatpui dawn nia. Ai. A hei kan han au ka au tan tir pawn intelligence lam train phone call te ka dawng der tawh maw chuvangin ni e a khang kha chu a awm lutuk hi hei hnam movement ah reng reng chuanin nunna thap a ngai a ni maw nunna thap a mualpho ngam a huaisen taka eng pawh huam a tlan a ngai a chumi atan chuan Lalpan min buatsaih peih vek tawh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Independent hi Lalpan min pe ngei ngei dawn ni tih hi kan chiang tawp a, chumi hma chu keini chu kan chawl dawn lo. Maw, kei kei phei hi chu pawl hrang hranga ka nihna hi Sanghnih sawmnih khan ka dah vek tawh a ni. Hei pawl lian pui puia nihna, General Secretary nihna te hei YWCA tih te, Parachurch inzawmkhawm pawlah te leh hrang hrangah hian nihna pawl sawm chuangah hian ka lo nei a. Chungte chu ka dah vek a, he hnam movement atan hian kum thum chhung hi Lalpa hian min khalh hrang tawp a ni. Khang kha kan la sawi thei lo deuh a, a chhan chu i fimkhur ngai te la awm avangin maw thenkhat chu hming la thup ngai deuh te a awm a, kha kha hei kan inpuan chhuah hma hma hian fake account hmanga min lo puang chhuak a, thahnem lo ngai tawk te hi an awm a, chuvang chuan kan fimkhur rih deuh tih kha min lo hriat sak dawn nia. Bjp thawhpui ai chuan heng party ho hian min thawhpui duh vek kan ring zawk i ti mai ang. Hnam movement a nih tlat avang hian maw. Tunah hian an an duh vek mnf phei chuan min tun hnai ka ngaihthlak ah phei chuan hei kan unaute helai harsatna maw zo hnahthlak harsatna avang hian an aupui leh nasa tawh a ni nationalism hi maw kha kha umm ni e a kha aw a dik chiah a dik chiah umm aw umm. Kha a siam hotu tur te kha Lalpa hian min pe dawn tih hi kan ring tawp chu chu maw tih kha kha an nin enge an duh lo a nih chuan an thu hran a ni ta a, a duh tu te kha maw a duh tu te nen khan a siam theih tlat a ni maw a duh tu te kha independent a rawn ding em ih Congress a rawn ding te zpm a mi te khatiang khan Ih, kha kha tunah tun boruakah hianin ih mimal a min rawn party hrang hrang hi candidate te hi inleng hi ka nei ve nasa a ni. Maw mimal a min rawn dawr hi tam ve lutuk a tawngtai duh te khatiang khanin ah in bulah chuan sawi ta mai ila minister tanglai te pawh an awm a ni. Maw tikhan minister tanglai te ah ih chutiang chuanin ih party hrang hrang hi ih khatiang khanin inleng hi ka nei ve thin a ni. Chung chuan an duh vek tlat a ni. Ka i Mizo hian kan duh a ni maw? Mahse party in min dai dan avangin maw pawl in min dai dan avang hianin har hi kan ti mai a. Chuvang chuan hei hi chu tu emaw tan ni lo, kei hi din ka tum lo, minister, mla maw nih ka tum lo, pazaian a tum lo, a duhtu a tha tur te kha kan sawm mai a ni maw? Chu chu a chiang em? A ni mai e. Keini chu ta se ah khan kan innghat ta lo va maw? Pathian thutiamah kan innghat a maw? Chuvang chuanin keimahnia ding ding te kha sorkarna siampuitu tur khawp hi Lalpan min pe ang tih hi kan ring. A chhan chu Lalpa hi a vawi khat mah dawt min la hrilh tlat lo va. Maw Lalpa inthlan leh ni lo maw a va hnai tawh ve te kan han tia ni, han ngaihtuah ula a at thlak a ni tun ang hun a han au tan chauh chu tiraw. Mahse Pathian min biakna chu hun awm lo, mihring awm lo, sum awm lo hi ka thil tih theihna tarlanna atana remchang ber a ni. Maw A ti tlat a ni. A chhan chu tunah hian ka sum nei, hun nei, mihring nei hi party ho hi an hlau vek. Keini ah hianin an confi lo zawk. Maw ka sawi tawp ang. Min rawn be vek an vaiin i ti mai ang. Maw chuvang chuan khati khawpin hun an ngah a, mihring an ngah a, sum an ngah a, tlin an inring chuang lo, an tling dawn tih an sawi ngam chuang lo tumah hian. Maw? Chuvang chuan sum ngah, mihring ngah, hun ngah ringawt hi innghahna tur a ni lo. Pathianin miracle, thil mak a tih dawn chuan nikhat thil thu ah pawh mi thinlung a danglam vek thei. Chuvang chuan he hnam dinchhuah nan hian Lalpan thil tum a neih tawh vang hian tun hunah hian ih enge hun ih tlem te pawh la awm mahse Lalpa hi a che thei a ni tih hi kan ring a ni. Umm. Pathian ina a thlan turah hian keinin kan kan englo thiam lo a. Aw. Kan lo chhang phawt ang ngaw rawh aw lawk pazai. Hei lai hianin kan candidate tur te chungchang Lalpana min biakna hi ka rawn chhiar lang tawh a kha kha ke i mihringah hian pawn lam lan dana mawi tak maw hming tha tak pawh hi chhung lama mi hriat si lo a mualpho lem lo te pawh hi awm theih ve tho a ni rawngbawltu ngei pawh chuvang chuan Helaia team independence tur Lalpana a rawn chawr a rawn chawi chhuah tur te chu an background te, an kum leh tawn hriat te pawh inang lo tak tak te, mipui hriat hlawh sa leh hlawh ni lem lo te, hausa leh rethei te, mi thiam leh thiam lem lo te, hming sawi that leh hming sawi chhiat te pawh an ni thei vek kan rawn ti tel a ni. Maw? Thenkhat chuan hausa ringawt hi an dik lo a han hmuh nghal nghal ringawt na te a awm thei a ni. Mi rethei pawh hi dik lo a awm theih tho. Chuvang chuan keinina heta kan lo judge ni lovin i Lal Sawlan, Lal Davida hriak ni ni lo i Solomo Samuelan, Zawlnei Samuelan, ka hmanhmawh deuh hlek a min lo hrethiam ula, Samuelan Lal Davida hriak a thih dawn khan maw hmeltha lian pui pui awm tak tak a unaute khan rawn in an rawn intlar a, mahse Lalpan kha chu ni lo, kha chu ni lo, kha chu ni lo a ti zel a ni. Chuvang chuan a awm ang lo ber maw tleirawl Davida a hmunah pawh awm lo kha Lalpan a thlang tlat a ni. Chuvang chuan Lalpan a rawn thlan te hi chu min hriattir mai dawn. Lalpan a thlan loh te chu eng ang pawhin rawn intawk tarh tum mah sela theih chuang loh. A rawn thlan te chu miten an lo sel luai luai leh an lo ei loh leh eng pawh ni ta sela keini erawh chuanin Lalpa tih a nih chuan kan Amen dawn a ni. Huaisen takin tih kha kan sawi duh a ni. Pazain lo chhang se chuan kan duh tawk dawn nia. Engei tih kha ngaw rawh. E. Min. A. Anmahni tuarna khian a hneh bawk a, an buaina khian tin an buai tulh tulh dawn te pawh hian a lang a. I chuvang chuan. A an hotu ti mai la, hnam peng hrang hranga an hotute kha Churachandpur i college ah kan inko khawm a. Chuta thu kan sawi pawh chuan ti han en mai chuan mi thing thinlung chhung kan hre lo va, kan amen viau ni hian a lang then mahni ah pawh kan innel danah pawh tin an lawmthu te pawh an sawi a. Tichuan Ti an ngaih mai chuan a tlema thinlung lo khauh deuh maw, lo la hmin tawk lo deuh chu awm mahse a tlangpui zawk chuan an hminin ka hria.